thím mi hlawi lo bung som hnih na thlawna thlaw chuanan chuan ni duam leh duh thu sam ani ringot van dum pawl thiang kuk hnuaiah chuan KIG 757 thlawna chu Pacific tuifin riat chung zone ah chuan a thlawk mek a pindan zawah chuan tenara leh Pauline chu inkuah rialin an thutom dun hlana Pauline chuan duh tak mi te ni thluak that chung chuan zia an hre ve ngai dawn talo ani hi alung chhiat thlak ti ve viau lo mo atia an hriat chhuah vai chuan katal buai khopang le Pauline chuan tenara chu no hna pe en hian poilo du le kan ram du zong ber thlangin ami cheng te chopin kan lei mai tur la ni chuta chuan lal ber le thu ber kan ni mai dawn alom tu ma in min ti buai thei to lawang atia tenara chu lo nui chhuak khoka Pauline chuan aban chu chul sakin ka hmu phata tang che khan ka du ngal em che ni ti hria em ati hna pa ai ka hriat dan che kha chuan mei chelu lul le sual takeni ti chuan chu chuan hong thata ka lo nei ta sia milom ni min shem tur min hmu le angai thin tlat sia chuta anin poma anin kwa don ta hle hle a ral khatla taka chuan ko la phede zor zora tenara chuan tomao chu nuami ti khopang chuta chuan kar ni khat vel kan cha manga lungkham nei mi alwin kan om der der photang chumi hnuwa khovel ram sang sang kan fangdon nia kumtam tak chung kan hun hlu kan hlodun to kha kan hno kha le angai ani atia Pauline chu ron dak chuakin tenar chu en chho ha chim om takanoi chung hian karing ani alo ti sapa ti chuan thlatin voi khatemo tamo kalin prima tu na kan thotir le thin don ani nang nen hian kan tum zon chu kan thlang dun thina nga Pauline chuan nia ti chuan kan du le England rama thlipui kan siamanga ma se an ni chuan a chan le wang an hre mai si lawang alo ti ve a tenara chu alo nui ki a chuta khovel ram tam tak zinga hian kan du kan thing to mai don ani atia thlona chuang te vil tu pa chuan a ron pana enge mamo in nei tin a ron zota tenara chuan lo changin engma kan mamo lo engkim kan nei vek alo tia ni e chu thudik taka ni ti tenara chuan hai lo kol kil to pa chuan kol a phede zor zor ta reng mai Pauline chuan thlipuya tle lo ram ka bei sei ti in ka khodur khup hnuai thlona chuan hi ka chak te chiam lo ania alo tia tenara chuan ti tak mel puze thian lungphang reng reng so du tak chhum hmu tur po om mi alo hi ti in han ngai to wangwanga chuta anui ta varvara khom dan chungchang chu kan thei ngil theiang kan thunun thei em asana chuan bia prima po dar kar khat liam ta khan apuak ke zo dar to nge yang ti chuan thok le khata ro mi chuan thlona bang chu aron the ta thet theta tenara chuan Pauline chu kwa nget sawin a thaveke ruatle masur ve mai mai ani don lekhi ti in Pauline chu thlamuana chutia soilai ngei mai chuan van chu aron duk ta khui khui mai le khopui ri dur dur chuan thlona chu a ngong che dotin a hriata chuta voi le khata chu thlona hrol pui chu a in sep kang ta lop lopa tenara chuan makti em hian tukvera tang chuan pon lam chu a thlira ruasur pa ngai chu thlipui le rialin a ron zui ta tenara chuan ente ma asoi zo man lo thilom zia chu man chuak ta thuta prima ti na au chu la lim phur lutuk o ani amit meng arwa ya chuan chapawna mit menga hmu theia kan ti thei chuti lai tak chuan hurricane thlipui chuan thlona chu aron nuai ta a the vir kwal vel ani ber Pauline hlau lutuk chu a tre rong ronga KIG hmun poya insen vur pakhat chunga chuan Andrew Kingsley chuan prima khol chu alo chalai vel meka a hria rengna in thup bo to aron har chuak le chuan a ku zung tang vel chu aron thunun ta ani ber mai TV maya chuan a u nau pa chuan na thlona thlipui dar kar khatamel zathum vela chakin an wai vir mek tak thla chu athira chuta mekhep dang chu han met le ta rampum huap khom dan zir chiang pol mun sang sang som pahnia office nei Anchorage Alaska atanga Miami Florida state thlenga akha to ka inzar phar office mun sang sanga khochin mithiam te chuan makti tak le oilo em hian an computer monitor screen chu an clear hau hloma chuan thil hmu chu thil ni thei lo le om thei tur chi ani lo top ma se a thleng miau si leiro chan insen chunga chuan an ru chu
ama chawa omin kho om dan thunun tu khol chu achalai mek zela khovel chu chen na tla ka siam le tura achan vo poimo tak chu hlen theya oma wang chuan alom tak mewani F6 tornado thlipui siam tu thunun na me khep te chu phim khur le uluk takin athunun ta a van sang lama tle thum hem turin sang chhozel sang zelin aila sang le chewin an chuan na thlona in the virvel mek tu vera tang chuan tenara chuan pon lam chu ena thlipui na tak tle mek kara thlipui rap thak ron thok mek ri thum fur chu a hria a mai chu aron sen trona hlim phur lua ta wang chuan a khur hiala tornado in thlona ron su herlop chu a hria a hlim a ruaya ente hengang van sang a hian tornado ala thlok ngai reng lo ngai hau nang ka siam chu ani hi thil makani hi pathian le kai chau hian in sen vur chunga chuan en ru chuan me khep chu che son quality renga chuti line tv maya tak thla lo lang tenara chuan na thlona puak ke dar le mihring tak sabung le thlona ke dar them in vor dar seng sung chu tv screen atang chuan a thlir renga ti chuan en ru kings le chuan me khep sen chu azon in voi thuma han meta a keli le dayan in ta chu an in chei zo fel chi ati in grace side le chuan an pindan kong kha chu aron kik dat data tuk thran pe ani ta e inin pe hun in ron kil mai don nia aron tia kan ron kal nga le keli chuan alo ti lawa dayan ni chuan kan ai o tu kan thon chete khan na tho ngei ka be sei ti ro grace in chanchin phek thara dong to emo izuk en te rengang miang atia an pindan atang chuan chuakin in fiamna le tv an na pindana chuan an lut thata a tv chu mitlem te in an lo thlir meka keli le dayan ten chu pindan chwa sana choina pindan an pan don lai tak chuan chanchin kim changta lang tu thu soiri chu an hreta ti chuan kan thu hria thar bera chuan tuma adam chua kan om lo chu thlona chuang te chu kan hria dan chuan tenar kingsley le senator Pauline Van Louwen pilot puitu le mi chuang te vil tu te an ni nu pahni te chu an khong ata an pahni chuan an in en dun he ho a chuta tv bul chu an va hnai pheita a tv maya chuan KIZ mun pui building le tual zol vel tak thla chu aron langa he Kingsley International Group hi khowela thingteng lian ber pol ni in khovel mun sang somthum chuanga office an hung mek khochin zirpol ten an soidanin Pacific tuifin ria chim lama rinlok mi alo thlipui na tak a thok thuta chu thlipui na tak tuan na lai hmuna thlona thlok mek te narate chuan na chu dayan le kali te chuan chu thuthar chu maktilu tukin an ngai thla a tin hetianga thila thlen mek lai hian thil makdang thlenga lo om ve tlat bok chu thil makdang lam chungchang chu police ten ria chhuwa tumin an chui mek ani KIG siam chhuwa khom dan thunun tu khol thuak nei aming prima an ti tlang zarna le zanre in ti hlimna man pui turin chanchin bumi ho chuan som hloma ma se nimin tlai khan KIG hmuna bomna tak puak chuan prima chu ati chheveka kang thel pola thok tu te chuan building to sopnul kara Andrew Kingsley ruang pherdeu nuai chu an hai chuak hlawa ani chau hi he building bom chiata van doina tok om chun ni turan ngai dayan chuan tenar Kingsley a thita ati chula keli chuan chu thulom om chu han soinon le te muang changin o alo tia tenar Kingsley a famta a dayan chuan fan roi hian a han ti le a keli chuan thoveng ta huai thok lak hian thok a han lawang wanga dayan chu enin anui varvara hemi zo kan hun man zel dan tur hi chu angui deuh roi to ta ve ang atibawa karing bok tia dayan chuan changin tunzan chu hotel changkang Waldorf Astoria to wara engwangin nge ria run kan bel lo le mang le tin rota keli chu anui then tha a poitop nang alo ti ol sam the na grace side le chu an chwa san don ta sia an chwa don chuan anin chi bai liama grace side le chuan keli chu akwa wonga chuta indu huna ron thleng thin ra u tin a thla liam ta a poisa tam tak pek tiama garbalo an a thlem thoka soipo soi chuak du reng lo lalin pindan chung ang mai ro pui le thiang hlim omna Waldorf Astoria to wara chuan tirka pakhat chuan zanria kil na tur do khan chu bwa saya dayani lam chu hoin
mi palita na zanria bua sai turin min du em ni kha ti na zota o ni e keli chuan dayan chu alo ena ma se engma soilo dayan chuan keli ngai dan tur om ang chu a hремaya zanria dokan kil tur an thut fel nu chuan dayan chuan keli he kan hlotlin na hi ke mani wan nei na wang mai chu ni in ka hre theilo min tran pui tu tu emazong kan nei chiang ani ti in asam pen thet na no chu choi kangin abul chi a thut na tung ruak hne na chuan kalome richat ka du ber ka hmangai che dayan chuan anawa khet chua wayan chu in tumina lek kang meka amoi thleng man lo chi ati chuan keli chuan lo hak lokte aron ti thota dayan chuan keli chu en ta hawa keli chuan wain no chula in akianga thut na tung chu ena ma ka hmangai lutuk che ichunga kalome ati sapa chuta nu panhi te chuan no chuan in khak tira wain chuan in ta a keli chuan nui saka chuta atui hle khal khal mai ole enge hemizo hian ti le tur atia dayan chuan Washington a kalin kathil ria te hi FBI ya ka thlenang atia keli chuan dayan thu soi chu lo herrem sakin Washington a kalin kan thil ria te hi FBI ya kan thlenang alo tia dayan chu alo nui varvara dikchia thiani atia zanria nei kham hnu chuan TV anin an thu khomwang le loka TV channel tin mai chuan tenar kings le thi thu chuan lon ta langa keli chu hanin ngai to wangwanga chuta ron tong chuakin rul hi chu alu tan bun to chuan atak sadang zong pu an thi thin an tia lom dayan hne na chuan atia chu enge omzia I han en chinang miang ti in keli chuan ralin biak na chu apanta a hotel telephone chalai tu hne na chuan Paris biak ka du'a ti in na biak du number chu a pe a minute nga hnuwa chuan Nicole Paradisi o chu a heta a keli minron behlau chu awati zia vele keli chu anwal ngal roya Nicole soile tur po sia Philip Sendre chung kwale Anjali tha thuaron shildon ron biak po ngai na che ka si lawa chanchin thar khai lo siamo khovel pum hian an siang chu Jerome Malole Alfonso Girata te pani po an thom nu an tel sok soka an tlan bo ta ni kha keli chuan sia thopur sia chak boxi sia tak chung hian ani le pu Philip te chung le Anjali te enge asoi zo man lo pu Philip te chung po andam tha e Anjali po ina ka kol meke khang mi swal dum berate ho khan anthil tu man hlo cham tak lawa tok tara man an tum ti ka sia ta wangin kaina ka thukru ta dai ani atia keli thin lung chung ril chu hlimna na men lovina khat nga la karei chu awaro pui ve ati chula engtin nge Anjali hi en kolilai du Air France thlona New York pan tura ron thon ta che aron thlen thei hun tur soila thlona tum huna ka lo walam mayang Waldorf Astoria to wara kan thenga minron be meidonia engkim ka lo ngai to fel ve kange kalome tin keli chuan biak phong chu da ta a dayan anin biak lai lo ngai thareng tu chuan Anjali chu atha mo tin a lo zot wara o Philip chung kwa po chu awaro pui ve lutuk tiro kalim lutuk tlat tidayela I poisa dollar makta duai nga chan ve chu engtin ngei manang dayan chuan angai na hriat lo mel ze thian keli chu ena enga ati ka hawa KIG in dollar makta duai nga lom man an phal relom kan chan vo turani ngei ka be sei ma se Kingsley thi to sia ka sia lom maro chu KIG ala thi ve leinem an pani chuan an nui dun ta hok hoka keli chuan Washington kan kalzo engtia ko sakzel nge itum lemchei lami thar thole theya ngem tina zota dayan chu in ngai to in han ngoi de wangwanga chuta ai alo tia keli chuan alo en kara tak mo o engpo ni se lemchei pakhat ti puitlin nge ngei tur kaneya chu Central Park Manhattan in ti hlimna hmun lem thla ni tin atop chota chuta ron chun zom le in nula le tlangwal in hmangai pani ruasun hnuaya du taka anin kwa lai thla niang ti chuan nia kan la hre chun zom zelang chu nang engtia omzel nge itumang modling lamte I chun zom zelangem tin azo zuya ai karing lo dayan chuan alo en rana keli chuan
ma kan min ron en reng ni in ka suang to a chu ka suang to na mit thla chuan min ron mang tha ta ni e o ma ka chuan ka e zon na modeling lam chhun zom le turin min du nge in ka ring atita a dayan chu alo nuya thalutuk alo tia TV chu dar kar khat zetan en hnu chuan dayan chuan le muta hun ta in ka hria atia minute som panga hnu chuan in phelin lalnu khum yang anuam le thiang hlim fai sar maya chuan an muzal ta a muchung chuan an hun kal to hnu soin an ti ti dun le a zan rei deuh hnu chuan keli chu ham ta bai ba ya dayan ka muta chuak ta riau mai engkha ti thim to ta mai che atita a ole heti hian thim mi hlawi lo ti le khabu chu lo top ta a min lo ngai thak sak tu te zong zong chunga lom thu ka ron soya le khabu dang ngai thang num tak tak te po ron da ka tu manga min lo ngai thak sak le zel tur po in ka ron ngen mol mol cheu ni e tuna tan chuan in zawa in hun man nuam le vek phot mai ule